Langlo ruama ziaktu Ruata Chhakchhuak episode kuana. Innei tur chuan an inbuatsaih chho tan ta. Dan khatna a nih dawn avangin tih ropui pawh an tum nasa a ni. Mawitea chhang chiah Frankie chuan, U, Partei te chhung lamah hian hmeltha deuh an awm lo maw? tiin a zawt a. E, awm ngei ngei ang, inneih hunah an lo kal ang tiin Mawitea chuan a hrilh a. Frankie hi kum 21 a ni ve tawh. Tlangval invawng fel ve tak mai leh music tui deuh mai a ni. An kohhranah pawh an hmang tangkai thin hle a. Ngaihzawng hi chutiangin a nei mumal ngai lo va, rei tak hmeichhia a la ngaihzawnpui ngai lo. A ngheta te naute laka inhnamhnawih ho chu a nghetan ngaidam mah se, LIC leh an chhungkhat laina leh thian tha te chuan hrem ngei chu phu an tih avangin a rang a rangin police chuan an pali chuan an man ta dial mai a ni. A ngheta pawn a channel lamah chuan an naute an hmuh tawh thu leh video te chu post in viewer pawh a ngah hle a, comment tu pawh an thahnem khawp mai. Tichuan, Mawitea leh Partei te inneih ni chu a lo thleng ta. Mawitea te chhungkua chu an nalh hlawm kher mai. Lehlam ho pawh chuti tho. Inkhawm pawn tamin biakin chhung pawh an khat vek a. Frankie-a pawn a u te chu thla te lo va lak sakin ama tawkah a lo buai ve khawp mai. A hma chiahah hian nula pakhat leh nutling pahnih hi an thu a. Nula chu Frankie-a chuan a hmel va hmuh a chakin chhiat loh hmel a ti khawp mai. A sam chu a uai thla dum hniang a, tlemin a rawl deuh. An chhungte lam chu a ni lo tih a hre mai. An monu turte chhung lam a ni ngeiin a ring. Inkhawm an han bang a, chu nu chu biakin chhak lamah chuan a nu ni awm tak te nen an thu a ni. Frankie-a chuan a hmel chu a han hmu chiang a, tha tih zawng tak leh a duh zawng tak a niin a hria. Amah a kul reuh em em a, a nu hnap khawp mai. Thlalakna te chu an han nei a, chu nula chu Partei pa chhungte lam hi a lo ni ngei e. An dinna bul velah chuan a tawlh hret hret a, an inhnaih ta khawp mai. Thianpa, khawiah nge dawr a awm a? tiin a bula nula chuan a rawn zawt ta hlauh mai le. Sawlaiah sawn a nia, ka lo hrilh ang che, lo kal rawh tiin a sawm a, a rawn kal ta a. Mahse, Frankie-a pawh chu a kal tel ve zel tho. Dawrah chuan thil an lei dun a, an let leh lamah chuan Frankie-a chuan a hming leh an awmna veng te a zawt a. A hming chu Hruaii a ni, an veng pawh a hla vak lo. Frankie-a pawh an bulah chuan a thu ve mai a, a nu leh a nutei te nen pawh chuan an inbe ve bawrh bawrh. Mipa lamah zawk ruai an siam avangin tlai lamah chaw te chu an ei ho va. Mahse, chaw ei khamah Hruaii chu haw nghal mai a ngaih avangin thlah chu a lo ngai a. A nute lah zana haw an tum bawk si. Ka lo thlah dawn che em ni? tiin Frankie-a chuan a zawt a. A, i hman te chuan a ti ringawt a. A ni ang, hmeichhe chhe lo te chu ti tur pawh lo nei mah se, thlah te chu a hman ngei ngei ang. Tichuan, Hruaite in lam chu bike in an pan ta vang vang a, bike lah chu a khalh thiam par par hle a ni. An in kawtah tak a ding a, an in pawh chu a pangai a, han len nghal mai chu a chak. Mahse Hruai berin tih tur a nei si. Ka lawm lutuk aw, pawisa engzat nge ka pek ang che? Mahse inah ka va kal lawk Hruai chuan a ti a. E khai, pawisa ngai lo, inneihna i rawn kal man a nih kha a ti liam puat a. Hruai chuan fel a ti khawp mai. Tichuan Frankie chu a haw ta vang vang a, an inah mi pawh an lo la tam hle. An monu chhungte lam pawh an la awm. Hruai nute pawh an la awm ve a ni. Hruai number a dil lo chu pawi a ti hle. A nute chu dil mai a awlsam teh reng nen a ngam bawk si lo. Zanah chuan an meng rei hle a, inleng an haw rem hnu chuan an mu ve ta chauh va. Hruai kha a rilruah a cham reng mai. A ze zawi tak leh kul raih mai, a sam dung uai thla hnap mai te, a khabe phir lek lek leh a hmui phir lek lek te, a mitmeng ngainat awm tak te chuan a chhungril a fan a ni. Partei pawh chu mo thar tih takah a felin biak pawh a nuam a, Frankie-a te pawn an nel hle a ni. An unau hi pathum an ni a, naupang ber hi hmeichhia a ni. A nu leh a pa sawrkar hnathawk ve ve an ni a, an ngaihtuahawm vak lo. Inneih thlalak te a rawn chhuak a, Frankie-a chuan Hruaii chu a hmu leh ta nulh mai. Mahse thlalakah chauh a ni tawh. An monu-in a hre ngei ngei ang. U Parte, hei hi hria em? tiin Hruaii chu a hmu a, a lo hre ngang mai. A number pawh a lo nei. A dil, Partei pawn a pe ve mai bawk a, a lawm hle a ni. Hai ti ringawtin WhatsApp atang chuan a bia a, Hello a rawn ti ve. Han pehhelh kual vel lovin Frankie-a a nih thu a sawi nghal a, ani pawn a lo be tha khawp mai. Partei tanga a number a neih thu te pawh a sawi. Tichuan an inkawm chho zel a, thian kawm bak hian an inkawm ngai lo. An inbe chhe hran lo, mahse an inbe reng chuang lo va, text bakin an inbe ngai lem lo. A tawpah chuan Frankie-a chuan ngaihzawng lam a sawipui tan ta. A nei leh nei loh te a zawt a, Ai, nei lo, bialpa emaw pasal emaw ka nei dawn lo tiin a chhang daih mai. Engati nge Pathianin nupui pasal nei a chi thlah turin min siam asin Frankie-a chuan a ti ve ngial a. Mahse Hruaii chuan, Nia, mahse keini lo chi thlah tur an tam tho va lawm tiin a chhang ve tlat mai. Frankie-a chuan Hruaii awm dan chu a hrethiam lo. Pasal neih han tum loh mai chu biak reng chi a ni dawn em ni? A chhiat loh teh reng nen tha tak pawh a hmu teuh awm si a, mahse amah ah harsatna a lo neih vang te pawh a ni thei a. Amah han en khat chuan harsatna nei pawh a ang lo. Frankie-a status erawh a lo en ziah a, mahse Hruaii chuan a be tha lutuk tawh lo. Frankie-a erawh a lo vei telh telh thung si. A status te chu lo enin a lo comment thin a, Hruaii pawn a lo be chhe ngai chuang lo. Frankie chuan a va be reng thin a, zankhat phei chu tinge bialpai neih duh lova a chhan min hrilh thei angem tiin a zawt ta hmiah mai a. Mipa chu rintlakin vang em alawm, hmeichhe bulah rinawm tak anga insawiin hmangaih ber angin in insawi a, Mahse, an thianghlimna in laksak hnuah in kalsan leh thin a tih chuan, Hruaii, chutiang mi chu ka ni ve lo mai thei asin, min han hre chiang ve phawt la, chuan naktukah leng ang aw tiin a sawm ta nghal a. Ka hman ka ring lo a ti ta mai si a. Frankie-a tan chuan a beidawn thlak hle mai. Engtin nge a biak leh tak ang? Lenpuia emaw inhmuhpuia emaw hian a sawm ziah a, mahse a hman ngai lo hrim hrim. Frankie-a rilru pawh a dang tan ta a, hmeichhe induh deuh chu biak reng a peih ta bik lo. Mamuana nupui Zami pawh a puar lian tawh hle. An naute chu a rawn che nasa thei hle a. Naute puan tur te chu khua mi an kal remchan laiin an lei lawk sa vek tawh a, Christmas pawh an thleng tep tawh mai. A vawt thei em em a, an kawtah chuan meipui an chhe hluah thin. An dil siamah chuan sangha lian pawh lui atanga rawn luang thla tel chu a lo awm ve ta nual. Mavin pum an siam a, dila nghakuai kam nan leh chiah nan vel a tangkai khawp mai. A ngheta te chhungkua pawh Pathian zarah an la dam tha zel a. A ngheta te chhungte lamin Krismas bawr lai velah chuan an in lama awm turin an ti a, anni pawn an pawi ti lo. An in lama awm chu him lo deuh tlatin an hre tawh a ni. A ngheta te nupa chu an hrisel tawh em avangin natna an neih tawh loh an inring hial a, in check up turin an kal. An han in test tir vel a, mak tak maiin Elaisi zawk chuan HIV hrik a lo nei tawh miah lo mai. A ngheta erawh chuan a la nei. Damdawi ei tur kha Elaisi chuan a ei tha em em a, a ngheta hi chuan ei loh zeuh chang a nei thin. Damdawi ei that a pawimawh hle tih an hre ta. An nupa chu an hlim phah sawt mai. Krismas a lo thleng dawn a, sikul te an han chawl tan a, khua pawh a vawt vur tawh mai. Urlawk zan a ni. Frankie-a pawh a thiante ho nen Coffee Night Temple kawt lam chu an pan a, mi pawh an lo tam khawp mai. A thiante ho chu an thaw vengin hmeichhe biak tur an zawng reng mai a, lo duh ve tawk chu an hmu ve thuai a. Mahse Frankie-a erawh chu a riang ta bik khawp mai. A thianten hmeichhia an thutpui a, ani chu amah chauh chuan a thu ngui bik hle mai. A nun khua a har em em mai a, haw a mut daih mai chu a chak zawk a ni. A phone chu a rawn ri a, a nu a nih a ring nghal, mahse hruai a lo ni tlat mai. I hmang nuam em? a lo ti a. Aw, hmang nuam e, nang zawk, engtin ngei hman a? a tih chuan, Hei, ka cousin te ho nen coffee night ah kan kal ve a, mahse nin awm tawp a rawn ti. Kan kal ve lawm, khawi laiah tak nge in awm tiin a zawt vat a, an awmna lai te chu hrilhin a va pan ta. A cousin te pathum chu mipa hian an lo be ve a, an awm ho va ni. Mahse, Hruai erawh a fal deuh hlekah a awm. An han inhmuh takah chuan Frankie-a khawharna leh haw chakna pawh a bo nghal vek thei a ni. Zai chu hma lam deuha en turin mipui karah chuan an phei ve a, insi deuh chat hian an ding dun a ni. Mi pakhat hian Hruaii chu a lo be deuh reng mai a, chutah mipuiin an rawn nek deuh. An inhlat deuh hlek avang leh mi pakhatin a lo biak reng avangin a lamah chuan a pawt hnai a. A lo betu chu rum deuh hlek hian a va en. Chu pa chuan, E, thianpa, hei bialnu em ni? a tih chuan, Aw ni e, lo be tawh suh aw, a ti ta hmak. Hruai erawh a lo ngawi reng thung. Chu pa chuan, I bialnu pawh ni se ka be thei tho va lawm, a tih rual chuan Frankie-a chuan a kawr nghawngah a ṭham nghal a. Ka sawi tawh kha, midang bialpa nei lo an tam mai va be rawh, a ti a. Chu pa pawh chu a kal ta daih mai. Hruaii chu hma lam en hian a lo ngawi reng a, Frankie-a chuan a en reng mai. Hmeltha a ti khawp a ni. Kuah vawng vawng a chak hle mai. Hruaii, ka lo thlah haw mai ang che aw. I ka zente ho thlah haw tu tur an nei sia, ka lo thlah ve ang che, Frankie-a chuan a ti a. Nia, i peih te chuan ti ringawtin a chhang. Frankie-a chuan a thiante a hrilh a, Hruaii pawn a unaute a hrilh ve bawk. Tichuan Hruaite veng lam chu an pan ta a. Nula leh tlangval tleirawl vel an tei suau suau va, inngaizawng pawh an tam khawp mai. Chutih lai chuan anni pawh bul an ṭan chho ve dawn niin a lang. Tinge nichin khan i bialnu anga min sawi a? tiin Hruaii chuan a zawt a. Khatia ka tih loh chuan a be reng dawn che asin. Kha pa kha i duh ami? A tih chuan ka duh vang pawh ni lo a ti ringawt. Hruaii, chan che ka hlau alawm Frankie-a chuan a ti ta ringawt mai. Mahse a chhang lo, a ngawi ta reng mai a, an kal pah zel a, an in pawh an hnaih tan. In an thlen hma deuh chuan waiting set hi a lo awm a, tumah an thu lo. Frankie-a'n chawl lawk ang a tih avang chuan an thu a, an ngawi vang vang a. A hnuah Frankie-a chuan, Hruaii, i bialpa ka ni thei lo vem ni? a ti ta ringawt. Hruaii chu a ngawi deuh tlat mai. Maw, sawi rawh, ka duh che asin, i bialpa ka ni thei em? a ti nawn leh a. Hruaii chuan, Frankie, min duh avang chuan ka lawm lutuk. Mahse, min hrethiam la, kei chu bialpa nei chi ka ni lova, a ti ta mai. A chhan a zawt a, mahse sawi tur a hre vak lo. Enge bialpa nei a chi loh chhan chu harsatna i nei em ni tiin a zawt ta. A, ih, bialpa ka nei peih lova a ti leh daih a. Hruaii, bialpa i neih peih loh avang mai chuan zanin hian a thlawnin min haw tir suh aw a ti leh. Frankie, min hrethiam rawh ka tih chu vin deuh hlek hian a ti a. Frankie-a chu a ngawi hmak, a kun ta tlat mai. A rilru a na ve det a ni. A chhan chu a hmeichhe duh takin hmaichhan ngeiah a hnawl ang chu a ni mai si a, sawi tur a nei tawh lo va ni. Mahse, Hruaii chuan Frankie-a chu a en reng a, a rilru a na tih a hmelah chuan a hrethiam ve mai. Frankie, tikhan awm suh. Ka duh lo che pawh a ni lo va sin. Kei hi duh tlak ka ni lo, a tih chuan, Enge duh tlak i nih lohna chhan? Harsatna i nei em ni? Maw, han sawi teh. Eng harsatna pawh nei mah la, ka rilru a dang chuang lo vang, Frankie chuan a ti a. Hruai chuan a sawi hreh hle mai. Mahse, Pathian hnena a lo dil ve thin. A nun khawhar thei tak hnemtu leh a lungngaih manganna ṭawmpuitu tur kawppui a tawng ta mai niin a hria. Frankie, ka sawi avanga i rilrua dan dawn pawn pawi ka ti lo. HIV hrik ka kai a, a ti ta mai a. Frankie a mak ti lutuk chu a meng phawk chiang hle mai. A rilru a dan phah dawn em le? Frankie-a chuan Hruai thusawi chu a awih vak lo, a tih derah a ngai deuh. Mahse, a lo tih der aw zawng si lo mai. Engvanga kai nge a nih tih chu Frankie-a zawhna a lo ni ta. A lo vanduai deuh hlek nge ni, a fimkhur loh vang. Hruai chuan ti hian a hun kal tawh chu a hrilh a, Kum khat vel chu a liam tawh. Ka bialpa kha a tir chuan ka duh vak lo va, mahse a hnuah kha chuan ka duh tan riau va, mahse ka inveng ve hle thin. Inven zawh loh hun a lo thleng a, amah khan sex atangin HIV chu min kai a ni. Kan inthen hnuah ani pawn a kai tih a inhre chauh. A ruk khan number four kha a lo ti ve zeuh zeuh thin a. Khatah khan a thianpa nen hriau an lo inhman ṭawm vang a ni. Mahse damdawi ka ei tha a, ka hrisel lutuk. A ni erawh number four kha a hma aiin a ti nasa deuh a ni awm e tiin a hrilh ta vek a. Kum thar a nih pawh chuan Frankie-a hian a rilru a thlak lem lo va, hetiang a nih avang zawk hian a bula awm tam chu a tum ta zawk thin. A nun khawhar tak leh malru tak thin kha Frankie-a hian a ti bo thei ngei ang. An monu chhungte a ni a, an monu-in engmah a hrilh miah lo chu ani pawn a hre bik lo a ni mai thei a ni. Hruai chu Frankie-a te inah chuan a u chhuan lam hian a kal ve zeuh zeuh zel a. Ṭumkhat phei chu an palia picnic lui kal vel chu an rawt a, an car ah pawh an leng chiah a ni. Inrinni tuk a ni a, an mamawh tur ang te zing car ah chuan Frankie-a leh a u chuan an dah vek tawh. Chawi kham lamah chuan an chhuak a, Hruai erawh an lam dawn chauh avangin a hnungah Frankie-a chu amah chauhin a la thu hrih. Hruai pawh a lo inring sa ve khawp mai. An kalna tur hmun hi a hnaih vak loh avangin an hmanhmawh ang reng a, haw lama khawmuan chu an tum dan a ni. Frankie-a te pahnih awm dan chu a ute nupa chuan an inngaizawng ve ah an ngai tawh. Engti pawn lo awm se, nula tlangval an ni ve tan tawh tho va, pawi an ti lutuk lo a nia nge. Chhun dar 12 pelh deuh hretah an thleng a, eirawngbawlna tur an buaipui hnu phei chuan a lo chawhnu lampang tawh. Eirawngbawl pah chuan tui an cheng a. An intheh vak vak a, a changin a kamah ball te an beng. Tlai dar li velah chaw chu an han ei a, an chhun chaw a ni deuh mah zawk. Fur lai a ni a, khawdur tlem te chu a rawn tam tial tial a, thli te chu a thawt deuh vuk vuk avangin cyclone a hnai a ang riau a ni. Motor ah lutin Aizawl lam chu an pan a, cyclone chiah pawh ni lovin ruah thimpui a ni mah zawk. Vanah chuan chhum var hmuh tur a awm lo. Chutia van lam a ung em avang leh thli te thawt nasat em avang chuan in lam an chhungte chuan ngaihtuahin an rawn khawl deuh reng mai a. Thli tleh vak vak laia tlan luih zel erawh an rawn phal lo thung. Ruah la sur mai lova theih tawp a chakin an tlan rih phawt a ni. Ruah a rawn tla tan, thingzar te chu an ri deuh pawp pawp ta mai si a. Frankie-a chuan, U, tlan lui tawh lo mai rawh a rawn ti a. Hmun him chin laiah chuan an ding ta ringawt a. KM thum vel lai chu an tlan hman. Khua hnai tawh hle a, mi ina va chawlh pawh tha viau mah se tlan zel chi a ni rih lo va ni. Thingkung awm lohna laiah tak chuan an ding ta reng a, hmeichhia te chuan an hlau ang reng hle. A mipa te chuan an thlamuan ve nasa. Dik tak chuan Mawitea leh Frankie-a te unau hian an hlau ve thin tho. A chhan chu a nuin a hlau thin hle a, an hlauh ve vek phah. Mahse, an kawppuite bulah hlau ang deuha awm an hreh ve bawk si a ni. Mawitea leh Partei chu hma lamah inngheng rialin an mu thlu a, an hnungah anni pawh an lo inngheng ve tho. Engtin emaw pawh lo awm deuh mah se, an u ten an va ngaihven teh chiam lo. Frankie chuan fur lai te a ni bawk a, jacket chu a lo vin ring sa deuh va, chu chu an inzawn. Thli leh ruah chu a nasa vak tawh lo va, ram kar a awm reng ai chuan khua va pawh law law chu an tum. Kem khat vel an tlan leh hnuah khua chu an va thleng a, ruah chu nasa tak mai hian a sur leh ta. Leimin te a hlauhawm avangin an tlan ngam tawh rih lo. Remchang laiah chuan dingin motor chhunga riah mai chu an tum ta ringawt a. Zan rei a ni a, an muhil deuh vek tawh. Mawitea erawh a la muhil chiang chiah lo. Car chu mi tuemaw hian an lo beng a, Mawitea chuan glass chu a down nghal. Din phal lohna in rawn ding, cheng sing khatin chawi a ngai an lo ti ta mai. Chutiang zat zat an ak teuh lo. Midang ho chuan car chu an lo beng a, an harh phah ta vek. An vaiin pali tho an ni. Pawisa chu an han indap khawm a, chengsang thum zanga vel chiah an lo ak. An ngaidam duh si lo. Din phal loh tih pawh an tar bawk si lo chu mak an ti a. An han inhnial deuh uk a, Mawitea chuan a nau chu a rawn signal zeuh a. Frankie-a chu a ngawi. Partei leh Hruaii chu mi pahnih hian an lo hruai a, mi pahnih chuan an lo dang bet bawk. Engvanga hruai nge in nih tiin Mawitea chuan a zawt a. Thu kan zawt fiah lawk dawn tiin an chhang a. An unau chuan an in en zeuh a, an naupan lai atang tawh renga inthurual thin an ni a, mi panga pawn an sual rawn ngam ngai lo tih misual ho hian an hre der si lo va. Mawitea chuan a hma zawna mi bekah tak chuan ri chawrh khawpin a vai a. A nau Frankie-a'n a hma zawna mi dulah chuan a tlawh ve nghal pawp bawk. An hnek leh sak avangin a hlawm reng mai. An um zui a, lo mantute tukhum leh hnungzang pawh chu a ri thum dawt dawt mai a, an tlawm rang hle a ni. Chulai hmun chu chhuahsan vat chi niin an hria, an chhuahsan nghal a. Mahse le, a hnu rei lo teah bike panga vel hian an rawn um a, thingfak an rawn keng fur mai. Mahse, duh angin an rawn um pha nghal mai thei bik lo. Pakhatin a rawn um fal deuh. Mahse, Mawitea chuan a brake chu a rap thut mai a, a rawn intauh chiang hle. A thianten an rawn buaipui nghal. Bike pakhat rawn um phatu lah kawngthlangah an nek thla daih a, tifuh lo chu a inti ve ngawt ang. Mamuana nupui Zami pawh chuan vanneih thlak takin fanu a nei ve hlauh mai. Kutke kim leh piangsual miah lova a hring chu an lawm hle a ni. Mahse, ramhnuaia fate seilen tir ringawt mai chu an nupa chuan tha an ti hran lo. An naute rawn sei lian deuh se Aizawl lama awm chu an tum rilru a ni. A ngheta te naute pawh a lian ve tawh a, a chhang siam chu a hun tawh hle. Anni pawn fa dang chu an la duh belh a ni. Mahse, doctor rawn phawt a ngaih avangin an rawn ta. An han in check up leh a, doctor chuan nau chu in pai thei, engmah hlauhthawn tur a awm lo ve a tih avang chuan an lawm kher mai. Feinkia leh Hruaii pawh chu an la in zui reng mai, mahse engtin mah an la awm lo thung. Zankhat chu Vanapa Hall-ah Gospel Concert a awm avangin an kal dun ve a. Mi pawh an kal tam khawp mai. A hnung ber dawtah chuan thu dunin zai vel chu an en a, mahse a tawp thlengin an awm lo. Kein an veng lam chu an pan a. Hruaite veng an thlen chuan mi pahnih ruih ve hmel tak hi an tawk a. Hruai i bial pai lo leng ila tiin a banah an lo kai a. An thlah mai si lo avangin Frankie-a chuan Hruai ban chu a va pawt sawk a. Chu mite chuan, I va inla thu ve, nang aiin kan hre hmasa zawk, kan hre chiang zawk tiin Frankie-a chu an melh rum hle mai. Mahse, ani pawh a lo zam bik lo. Inhriat chian leh chian loh ka zawt lo cheu a ti ve ngat. Hruai chu a pawt a, a kalpui. Mahse, chu mite chuan Aids vei mai mai si an lo ti ve khanglang chu Frankie-a thin a sa phat mai. Lo kal ru, hmanraw tel lovin a ti ta mai. Hruai lah a rilru na a lo tap. Chu mite chu rawn kalin an insual ta. Ko panga te chuan an inrek bet deuh nawk nawk a. Frankie-a chuan pakhat zawk chu a nghawngah a lawk tlat mai. Mi rawn kal lo se chuan a rek hlum hial ang. Frankie-a chuan Hruaii chu a va kuh a, an in lam an pan nghal. An ngawi dun reng mai. An in an thlen hma deuh step reh ruih maiah chuan an ding dun a. Frankie-a hmai chu an hnekna pawh ni lovin thingzum vela a intaina a thi deuh ser ser a. A hmaah chuan Hruaii chu a rawn ding a. Frankie, i hmai kha a thi nia, a na em? Keimah vang vek tiin a rawmawl chuan a hruk sak a. Frankie-a chuan a en reng a, a hmui chu a fawp chak tawh hle. Inkiss hian a kai theih loh tiraw tiin a zawt ta tawp. Hruai chuan teh daih chuan a tih zawh rualin a hmuiah chuan Frankie-a chuan a rawn fawp ta vawng vawng mai. Hruai pawn a ruk taka a lo thlak hlel em em mai a nih avangin a lo chhang let ve a ni. Mamuana chuan an fanu a lian deuh tawh bawk a, Aizawl lama awm chu a rilruk ta. An thlai leh an sangha, sarep vel an hralhna chu inkhawl zelin pawisa pawh an inkhawl nual ta mai. Zami pa te erawh rama awm chu nuam an tih zawk avangin an kal ve dawn ta lo. Aw, tun atan chuan khati zawng kha ni leh rih phawt se, harsatna dang a awm loh chuan naktuk zan lamah episode 19 kan chhunzawm leh dawn nia.